ole thuma ka han nei le lok anga kan story chiar te hi thon thu mai an ni ti min riat sakula maro chu thei top chuin tran kan la zel tho don nia tin channel WhatsApp group siam ani a grupa omdu tan anwaya hian group link da ani a WhatsApp grupa omdu chuan in lo join main don nia WhatsApp grupa hian thon thu chung changa thuron le faksel na te kan ngai thla thei reng ani ram wachal then som thum palina wal upa biak zama po aron chuak ve ta van pui wal upa chuan vin zathian khonge lai or chu om aron chuak vat lo ani chuan khomi pui te hian an tuar leang ati zo rualin lai or chu in khotlang wal te ngen mu laka awan duaya khumbetin alamu ne tuisik tak ngial po in theilovin suwa sakzel alangaya ani zong eng to tham awm loe walupa biak zaman alo ti vata van pui walupa bok chuan tu ma chelo ula che tho tumin omani chuan khomi pui te hian an tuar zelang naute u lai or chu varhuai ro tlangwal panga kha vakal ula alo tangani chuan a nu in ron nu khengdon nia atile takur kura tlangwal panga te chuan lai or te in ko mu tu tur nu pakhat ruain an kalliam ngala afong chel tua itan meu chuan I hoi sang vol hle mai mo ang khata om han ningat ila chuan ka tham lo hle ang chemole tin walupa biak zama chuan van pui walupa chu chai thin rim atum rana van pui walupa la chuan walupa biak zama ngai tu na chu hrethiam ni om takin eng po soila I du chui mu chuang lawang che sual ngai lo van pui walupa kani e khonge kan thurol pui te khan om tak ati som zata walupa biak zama po chuan an lal le upa te manga vope an ni laya an thian then khatte man an ni thu asoi ni vai chuan an chan a chiat bel tur zia heranin in thurol pui te mel reng kan hu phato lowe ke zung pui sui bung rumun an tlan hia lania karin ne deu so takhian alo ti maya van pui walupa po chu nui huin khang ho khan tlan sia tan phu re ngani mi doi se pan ni kha tin angoi deta lai ora chuan chet alo tho ani ngat chuan nangni lungdar khomi pui te chan chuan mai an chan po atluk lawang in lalmol hi thisenin asia diak vek nge yang ti zomin a in ro saku ku boka lai ora ruai tura atlangwal tir te chu rin ai takin anon thleng har tatlat mai aral ra ta chuan tlangwal te kalliam nu le an lo thlen le hun tur om angai tu aneu newa walupa biak zamalam hoin a then le sak boka chutia anaute anon thlen har tak via wa chuan van pui walupa chu a thin rim zual sowa abula tlangwal silai king chu sakin mi pui lam hoin a han ka puak ngal thora lungdar mi pui te chu an phungal suawa thunun hlei thei lo khopin mani in lampanin an tlan ta hum mai le van pui walupa chuan avin tuara anaw te po chuan ti ngai na tak hrelovin lungdar khomi pui te chu an en top mai ane chu hun rem chang chu mai tum ho lo hian walupa biak zamale ral ra te chuan an mazona mi te chu an botlungal rok boka walupa biak zamale ral ra te che tho an mu vele lungdar tlangwal zani thel te chuan ho chungin che tan tho ve ngal bok nen van pui walupa chu amang ang takher mai lal lei ka puya lal pa le a upa te chu lungdar wal rol te vo be nana man tumin atlan lon ngal zoka lei ka puya anaw som rual om sa te ne na chuan an zawai khan in silahin chuk tu ngal vekaru tile tuarin upa pakhat ero achip sama thamin a phi tholopa leika puya tanga nam thlain tlangwal pakhat silai a phi thlak sak ngal boka
lungdar val rol te u hriamin da alawani chuan in lal le a upa te hi pakhat te in kati hlum vekang ati zoro chuan tuala lal upa anem thlak chu a han kap let ngal topa lungdar val rol te chu lo hoi thapin van pui val upa nun rong zet chu an thlir thapa chuti lai tak chuan silai alo puak rile ta dur mai le lei kapuya van pui val upa ding reng chu tuala chuan avir thanoka chu vele rang lutuk tak hian ral hra tale val upa biak zam te chu lei kapuya chuan an zuang chho ngal azoka lal le upa te silaya chuk tu tu te pon chu tiang ema ranga lungdar val upa le an pasal tha te ron zuang lon chu ham hei thelin an silaya an mi chuk tu te po an kap man lo hiala chu ti lai tak chuan silai alo pok rele dura lal du liana silai ne na chuk tu chu a nung lama a thal ngal top boka chu vele valupa biak zamale ral hra te chuan lal le upa te chu zuan kumin an nunga tlangwal te chu an bo ngal rok boka nung lama van pui val rol ten bo thluk chia tia chuan ral hra te chu in herle ngal watin tlangwal pakhat lading kerek pahnia manin a han phi thop mai zong chu tlangwal chu lei ka pui chua da chuan atluri thuaya ral hra ta chuan du tok mai lovin a kereka manchung chuan a han vai ta waka patlinga pumpa ral hra ta chuan chu tlangwal chu a vai vir tanoka tuala chuan thlain alubil zong takian atla thle ngala ring khlep noka tlain athi chiang kher mai chuti lai chuan lungdar tlangwal te po lal le ka puya chuan an ron non chho ve ngal supa an tam hne rima van pui tlangwal mani nun hluta in pe panga vel ti lo chu kar lawa an thal ta veka van pui wal upa po aban building lam dom chungin alo tho chuak ve chia lungdar wal upa chuan khonge ban bul na ve ve ilo in pe te ang a phong chel tu ini lai khan I tong por boka ke ni lungdar tlangwal te chuan chan chezok kan ni emo a chan thazok kan ni emo kan engma adang lam pha ngai love I chem kha charla miron ma chon role ati cher mai van pui valupa chuan a chem chu ngoi renga charin valupa biak zamalam chu apan cheta van pui tlangwal te kan sam ngai lo khoi hmuna ama kan zam ngai hek lawang nang ui chopa ka that don khopche tia autel ruanin valupa biak zama chu sa fu nge tumin achem hriam za chu avai ngal zoka biak zama po rang lutuka nung tol zawin alo vai let ve ngal zok boka valupa biak zama po nichina khoni val rol te ne na anin bei rep to awangin adar liam chu alo thile tiama anazek zeka adu angin aban veilam chu amang thei bik don lo ti po a khachiang kher mai lungdar lal du lian lal tuala chuan van pui val upa le lungdar val upa te chu anin vele ta them mai le chuti lai chuan silai lo puak durin van pui val upa chu a chem thlo ngalin aban veilam chu a oi nga noka valupa biak zamale sulaya zong te chuan silai rik na lam an hoi ngal thup boka harsa ti tak le adar liam dom chunga lai ora ron chho bek hi an hua valupa biak zama chuan thin rim zatian lai or enge ishiata khatin iron sai tak dur maine patling sem tum nen kanin ma chhonani a ka ma a ding iron ka thluk ngot awangin miti thang tlom hle mai san ngai kani ka rek lo ka ma ami ka chan pual ani asin ka lom lo hle mai alo ti khura van pui valupa chu leya thing thin anui then tho a aban bul le lama ka hliam ani to wangin che than tho le zia reng ani lo ane lai ora chu ngoi renga alo chho zelin van pui val upa ma a dingin
asilai chu aso thale mola achazia chuan athin rim hle ti po a riat thei mai ome valupa biak zama vek chuan lai or iche dan hi enge ni tangai ka chan pual ka ti zo chau ani lom ni a han tile thaka chu vele ra rata local na in valupa biak zama bola chuan adinga ubiak zam Shathiam Shram te khai wang chewal rol tenen kanin beilaya lai ora kap tu liam pui tor tir tu kha he van pui valupa hi ani engtia van pui valupa launi tadai inge ti ero ka he hau ulo ati thop sapa valupa biak zama po chuan thil omzia a riat chuan ani takmo engma kalo hreve lowatin ne ma se wang chewalupa van pui valupa ilo ni tak nei dan chan chu van puya in pem ani angmo tile shamin achem siam vervor chu lai ora apeta soka van pui valupa chu zalo zeta nuilui sakin kan ral sha tawang vek himole khatiang em khan kan wang che kholaka khan ranglo sela chuan van pui khuwa kan pem kher angai lo tur eng po ni se inti tur chu tivat mai te u ative chera lai ora chuan asilai aso kha zo chuan van pui wal upadara chuan suktua taran mai nangma wang hian harasat na men lo ka tuarin thian te tuam hlom ngai khopin ka khosa sin ka thian ral sha tale kan khowal rualte valupa biak zama te zara thilo ruangin ka chuak thei ram ani he tuna chuan ka huna thleng ve ta tin asilai chu a han met puak ta dura van pui valupa chu nunglama athal nga top boka adara tanga thisen lo chu ngal zoin a vial ngoi boka lai orave chuan van pui tlang wal pakhat mani nun luta in pe te jinga mi chu kovin in valupa hi shwaila in kholam ipan pui don nia kan khoram chunga hian a ruang kan mutura ni lo ituam dam thaiani chuan anun I chan himsak ani ang kalngal ro ativin le ta thaka valupa biak zamale ral ra te chu abula ngoi renga dingin van puitlang valin an valupa a roi chuak lai chu an en zui vonga chuti lai chuan laldu lian ale upa te po tlangwal ten an phuar na phel sakin leikapuya chuan an ding thapa lai oran laldu liana leikapuya ding renga mu chuan lalpa I thu mulovin kadu danin thu kalau titlungata mingai dam sham donia in thiam lo tak lulul o si hian a hantia laldu liana chuan then sukin kapasal tha tena tha in ti apiang kha tha kative sele khatianga hliam pui tor tir tu che khachu tuala khan alu ilangal do nemo kalotia ma se irua mannakha a hre omin phubalak nan chuan a thale zokang maro chu phubalak hian ngong tha anei ngai lo ema kapasal tha ten indu ani chuan kadang lo chewa maro chu phubalak hian engthil tha ma min thlen ngai lowa a ngong a thalo hle thin zokani alo tidap tapa lai orapo chuan an lal thu soi chu dik atikher mai phuba ala a atliam adam phasilo sheom takin akaltira khoya emo an watlu hlum lo ani poin mi pa ngai thaina pi alam thil a thlena ngai nge yang lungdar tlangwal mi somthum zet te pon an mi man tlan chua tum te chu mongbu valupa hawin an ron khal lu dia lalfanu te pani po telvein an zakher mai nu nemi chuan ra sha ta angchia phei chu hoi chuak ngam to lovin akun ngara an mi man zong ama a an man sa tlan chua tum tele mongbu valupa in aron hruaite van pui khotlang wal ma ni nun luta in pe tenen an zawa in mi somruk chuang lai an ni a laltuala thing thittir thapin an ma chuan valupa biak zama atai thau boka khonge mongbu valupa kha omta ka ngonga chempui chuk tu kha laya mi kha inemo
han ding te le lal du lianan ati chuan tho ngal ro kan lal ngonga chempui ilo chuk tu amo kan lal hi in lal ang mai maya ilo ngai rokani mo i thil ti poizia ka han hria tirang se ti in valupa biak zama chuan a chip sama thamin a phi tho lo pa a kutle a kete fuar vekania wangin a dingil hlei thailo in siam rem lai bianga tak chuan a han beng le ngal thuai mai zong mong bu valupa chu lei chara atlu thal le ngal topa mong bu valupa chuan a phong chel tu ini meu chuan i phur sur sur hle mai nangma hi emni ram wachal mitorot ral sha tan ti chu ma chon che ka chak na rei to reng ani ma se tuna chuan phuar hlom kani sia an soi anga ral shat ini tak zet chuan mi phuar na hi han phella loin ma sonang miang tin a chauve ta cher mai valupa biak zama chuan an soi ral sha ta chu kani lowe maro chu i mudu ani chuan helaya hian aum ve thawe ani beitur em chuan i ru anau dewang keima nen zok le kan lalin remati chuan kanin mason ani ang chu alo tilet ve sala ma se mong bu valupa chuan nilove minaran laka tha ka seng du love ral sha ta ka bei don lo ai chuan ti hian ka thi hun ka lo ngak zok mai nge ati ta then mai lal du liana lo tong ve in a tha alom kan valupa khan tlom lo ngai ram se akut le ake phuna kha phelula pasal tha ral sha ta nen chuan han in beite se alo tilung lunga ram wachal ral sha ta mitorot khodin te hlau ron le tha an chak em ral sha ta nima se an khua lungtar te hian eng tiang sia in sual thiam nge ani an hriat lo mai baka aral be pui lungtar wal rol te pon a hu hawa ral an be bak a in sual lai an mungai tlat lo ani in malbaya phei chuan an kho lungtar tu tema hian in malbaya a in sual lai an lam hu lo ani chu tak chu lungtar lal du lian chuan a mu cha ka in sual a thiam hle ti hrema se ataka mu alo chak em thin chu ataka a mu theina hun rem chang chu bo pel atum lo ker mai mong bu valupa chu an phur na zong chu an phel sakta lalpa in pasal tha ral tha chu ka ne ani chuan keile kanau te hi min chua zalen ani ang chu mitiam ngamem a han tile ta zela lal du lian chuan a ral tha ta zok chu a en wanga a mela zamna nei ho lo mong bu valupa thu soipo hrelo ang maya nuiliam mai ral tha ta chu a ring thokat le ani ange ole isakani ngat chuan in khomi le sa zong zalen takin i hon pui thayang i chak lo ani ero chuan i luin ka salam amoi thungang alo ti ve ta mong bu valupa chu phur faran hian laltua la chuan avei thowa khonge in ral tha ta chu om mi bai ngam lo deuem ni le tin a han aulung lunga ral tha ta chu muang chang alo pen chuakin a chem hriam ver vor chu a hum ran poka mong bu valupa in ral tha ta a mu chuan nui sukin nang himo ral tha ta chu eng emo chen chu kalo hrep to se ni khamole tuna chuan tlan chia ta thiang to lawang o tin lungdar valupa biak zama aya klema pate zok chu a hu phur lo kher mai valupa biak zama ain pate zok ma se pawan tlang aya chunglam hret a cher deuh emo ti dona input khat tok viau si aban in vu adan le amal in vu adan chi taka en tu tan chuan adik thlape hanti luai tham ral sha ta po chuan a hu phur lo kher mai ral sha ta chuan keima nge hi kani kha le chen mium nuwa khan kho chunga nge ron tlalutin kan lal meu chempuin iwawa ilu kala don ani alo tilet ve sala mong bu valupa chuan kalu ila angmo han tum chin ta che ilu khan mong bu lal salam amoi khopang
kha loin ring ro le tin a chem hriam zachu a ron vei ngal fura a chem ron vei chu ral hra ta chuan lo bum zoin a sir lama a person zawa chumi rual chuan a chem hriam zetin mong bu valu padul chu a han thai var ngal duai boka mong bu valu pa chuan adul thip zek chu hria in a han en nak chuan a ril pot purin a lo wai chuak dua boka leya thing ngalin adul thler atanga a ril wai chuak pur chu akut le lama hubbetin akut le lamin apeng lut le mol boka ama a tak ral hra ta chu dingin tuna chuan itan dam chua abe sei om to love i chem nge ya i lulak i duem a han ti vot le raya lungdar mi pui in lama tlan ho to ron le tele tan ho man velo ti chuan an pasal tha ral hra ta che dran zia le in suala thiam zia an mu chuan makti in an ka hawa ma se mong bu valupa ril pot pura thing thi ero mu hre om an ti kher mai lel du lian apon a pasal tha alo vo bik em thin khodang poina an lo pha fo ral hra ta chu khodang te ta na lo pha na tur khopa in sual thiam le pasal tha ani ti a hre chiang ta kher mai mong bu valupa chuan ral hran an soi ang a in sual i thiam dai mai ka ti ine po ka ek love tiro mi han ti hlum vat mai te ati khur bewa ral hra da chuan mong bu valupa angong to a kun reng ngong zona chuan a chem hriam zachu a han vei zawa tikhan ram wachal then som thum palina kan lo chiar zo vele ta